se zo te channel a kalo lom lai vek chu voin hi January ni som pali sang ni som ni parukania o Iran chungchang bok hi tunchuma hian kan han thar thole dona khovel buai pui ngai ven hania US President Donald Trump chun Iran sarkarin nor hoi hot tu te abeile chungchanga sipai chakna manga beina nemo tutianga sipai chakna manga malak ani thei thu kha soyani kha khami chungchanga khan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan US in chutianga ma anron la ni chuan sipai chakna emo anron mangani chuan ron tiro se akoto patangin thei top kan chhuwa don ani indau turin kan in pe ni ati kan ral thuam te hian helai rambiala US mun male an interest munte kan ka phak vekani ti hi hria se US le Israel ka phak ral thuam tam tak kan nei chuwangin anduang chuan an chebik lawang ti chu Iran lam ngai dan ani Al Jazeera nan komna Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan an ram ta na tual chung buana thleng mek chungchanga US nen in beturin anin hong ti asoya emirwal hian nikuma ni sompani chung Israel nena anin dawlai khan an sipai te chu an lianin in buat sei thajok nikum ai khan in buat seina tha an nei zok ani kanin ring to zok ani nikum ai khan kan talna thei fe don ani ti chu Iran Foreign Minister soidan ani engpo thleng se ma chon thei turin tuna hian kanin pe me kani ati nor hoi hot protest kalpui ani wanga buena chuak tuna hian an thunun tran to ni in Foreign Minister hian a soi boka an rama protest hoi hotna tharum thona thlenga US le Israel chu amo phur tu an ni mi puite an mong hiat tu an ni nunglama tanga thunun tu an ni tina soi Iran Attorney General chuan nor hoi hot tu de chu thu boi siam sakan ni don thi tura hremna thleng in an chung thu rel thei ani tina soi President Trump hian nor hoi hot te laga Iran sarkar che dan kha alo sei sel towa sipai che chuatir ve maya khan alo vo fo towa voi khat mai ani lova tun kar kalta mai kar to po khana soi le ni Trump hian Iran sarkar che dan a chan let na ma sa tan Iran sumdon puiram te laka chia ti san ni thu soin za som ni panga tarif la kani tur thu kha social media siam truth social kal tlang khana puanga China te UAE te Iraq te Turkey te laka heng za som ni panga tarif fi kal pui thei ani don ya soi ani nge Iran sarkar laka lungoi lo na lantir na tuna hian lian tham takin lakal mu maya an la buai chho viau mai security force engemaw zat an thitel ve boka puan dan he ni nang lova thi zat thi mithen khat chuan in sang nian tling to ti te tin heta agency dang te chuan sing khat sang ni zatan thi to ni in an hria chung te chu ni Iran rama hin tane ti to pania rampon lam Iran pon lam khovel dang bepop turin telephone line te tuna hin Iran chuan anti to prian international call man thei ni lova chutiang chu ani wangin Iran rama thil thleng kim chang hi khovel media lian te po hian an hre thei lova amai ro chu ground report tele amuna om te soidan sang te puan dan sang te atang hianin ahan khai khoma helaya norhoi hotna wanga thiza thi rin ai nan tam viau thei don ni nan soi Foreign Minister Araghchi chuan US chuan ma a alo ti to angin sipai chakna man le adu ani chuan anin pe reng ni na soya chumi rual chuanin US chuanin sipai chakna manglava in biak na manga buina chin felangai to ani chuan chu thutluk na fing tak ani don ani ti na Araghchi chuan a soi boka Iran Parliament Speaker Mohammad Bagheri Ghalbaf chu atong na sajinga tela ani hian US in rolani chuan indona lian tak achuak don ti na ni maya Middle East a hian indona lian tak achuak ngei dona keni chuan in US le Israel chu kan bitum hal don ani ati kan ral thuam tam tak te hian Israel an ka phaka US mun ma helai rambiala US mun ma zong te po kan hol kwal vek thei ni ti chu Mohammad Baghar Ghalbaf a soidan ani Iran lampo hi anin ruam man na saviau ti a hriata ni som pani zet in dawla nikum lam khan Israel nen Iran khan an kalpuya Israel khan an beima sa ani kha in daw thlona mangin an chunga ala Iran khan an changlet ve nga ala ballistic missile a zatel Israel an han thon lut tak taka ama ero su Israel air defense te mai ba ka US te UAE te po ania an lo ka thlak puya an ramwan bo ruaka ron thlok kha chu an ni tan po lo ka thlak kha an dikna ani an right ani an ram veng him turan ti turani ve boka chu wangin khang ballistic missile zozai khan Israel a chiat na lian tham tak thlen lo khan an lo ka thlak pui ania air defense mun kha Israel khan an be chat boka an air defense system thanem tak Israel khan an ka chiat sak nia soi ani nge ani kha
tuna tak hian Iran hi engang ral thuam nen nge an din mek ti hi hriat hlei thei ni lova Israel beinan khan an hmang ve nual towa ama ero chu North Korea ang mai an nia ral thuama chil reng renga khosa an nia nuclear an nei tumna te po hi rei towa nei an tum ngar khop mai North Korea po hian hrekna tam tak kara atum chu ti hlotling thawa khi nuclear ral thuam nen Kim Jong Un chu a thu tarun mai ania tuna hian US meu po aron vo dur ngam to ni nuclear mang ngei do ne ti na lam ni lovin an ram himna atana chutianga an malakna ramdangin minron be ngam lawang ti te invauna atan nuclear nei po hi tunang lai chuan thil tangkai takte po ani chhove ta tho ani chutiang cha chuan in Iran hian nuclear al thuaman nei ni chuan US hian duang angina ti koi thei to lawang ti hian ngai dan ania nuclear al thuaman nei ni chuan ramchak ramhlawom ramthil ti thein in a pakhat status pakhat ani ve box hi wang hian hei hi nei ngei antuma chuti rualin US la Israel hian Iran in a nuclear al thuaman nei lo na turin thei to pan chhuwa ve bok ani kha tunma thil thleng kan en chuan in Iran hian a nuclear scientist thanem takalo chan to a heng a nuclear scientist te hi tual thi han ni deuh vek le ngala tu tha nge ni ang ti chu ani Iran hi chuan Israel thil ti veka anga ya maro su fin fiana engma Iran hian a nei lo thung teng chuan kar bom manga tha te a hotela a nuclear scientist lo thi tiang chi te khatiang ang khan tual tha na mang vek khan Iran khan a nuclear scientist pasari borvel zeta lo chan to nge ni chutiang chuan Iran ina nuclear scientist anei du lo tu te chet na ni ang ti chorin thei maya amaro chu Israel thil ti an nge ya ti fin fiana engma lo thung chutiang vel chu ni ani kumlama po Iran nuclear nei tur kha US le Israel khan na tak mai khan an bei ania an le hnuai mun ma uranium siam na mun te le hnai thuk takami te le hnuai khorchiat na bom chak tak mai GBU 57 massive ordnance penetrator MOP mangten B52 bomber atangin an thlaka an tiang khan an phin dar ne viawania amaro chu khang an uranium enrichment te kha Iran khan an lo son chuak man ti te nia tuna hian Iran chuan in the war zone hu khan nuclear lam an boi pui chun zom hal le chatani ti te thu thanga omani chungte chu ania Iran hian nuclear an boi pui chun zom zela wang hian Israel le US hian han beile sak hian duani tuna hian Irana norhoi hotna lian taka oma mi puite chan le mi puite chan him tura malak na changchoi le chumi chuan lama mangchuan US hian Iran sarkar hi anuai mai thei ti ni amaro chu a agenda pui pera chuan nuclear nei lo na ta na an malak na kalzel ni te pon alangani chungte chu khovel bo ruaka nia chanele somni parukan chuang kaya rambialin dona khovel buaina in minlo muak le ngala Venezuela bo ruak kan hria US malak na ti khan kan hre zo chawa Cuba te Colombia te Mexico te laka Trump chuanin malak na thar kalpuya tin Greenland po tuna hian Iran bo ruak hen tlemin an hlia khu deuh hleka Greenland chu Trump hian nei nge tum athu thar bera khan nei nge kan tum engkong po ni se ti kha athu soyani kan leiani lo pon sipai mangin kan la ang ti kha athu soyani ya chu Greenland la lo turin Trump hian ma ala ni vai chuanin nei to ram thian te nen in dona an ma chon lawang ti po soi thei lovani Greenland nei tu angai Denmark thlop zong hianin France te Germany te Europe ramlian ho hian run tonga chutiang chuan US malak na daudal turhian ke an pen ve nge rin ani bokani chutiang borok te chu khovelin ma chon mek ania chutilain India Pakistan in kar alo vung thar vele mek boka kan pon thin ta kang khan Pakistan le Afghanistan buaina ina hei hi angong chhuwa pakhata ni bokani Pakistan a hianin security force te be antok fo maya thi chil bom mangin asom tel telin tha an ni thina chu tun ma tanga thil local to ani helpol pakhatan oma chu TTP helan ti te kha an nia heng helte hi Afghanistan Taliban te en colony Afghanistan abuan khuarani Taliban hauyan mang tangkai ni ti chu Pakistan lampu danani Afghanistan tangko vetlat mai boka henga wang hian ramria Afghanistan le Pakistan chuan in kana lian tak takan local pui towa thi po enga moza tan lo to nge ni kha kan mel ma chu kan thian an tiang deuh khan Pakistan le Afghanistan ni tuna hian in mel ma chho ta viau mai chuti line Pakistan in aramri boina kumtam takalo nei pui to India tan chuanin Pakistan
elpui thar Afghanistan chu atrian alo ni ve ta boka chu tiang chuanin rampalai office te an hong tharin palai te pon an da thar chho meka Afghanistan lampang po hian India rampalai anon da thar boka India chuanin Kabula rampalai office hon tharte an tum chho ve boka chuti lai chuan Afghanistan medical lampang a an malak na lian taka hian Pakistan hian thale jung tam taka lo tho thina Afghanistan in a dam doi lam pangle medical equipment an lak na za somruk somsari hi Pakistan ani buena an nei chhota ka wangkhan chung zong chu India a son vekan tuma anrama damdoi an lak luan import zong za somruk somsari chu Pakistan ani wangin Afghanistan tan po hian boithlak na chintam taka oma amaro chu Afghanistan health minister ka India runzina India chu damdoi mamo supply turte medical aid le medical equipment te supply turin angena ni kha India pon chu apom ngal maka India chuanin Afghanistan tan damdoi supply do na Afghanistan ram mamo mi pui mamo phuruk turin damdoi lam puina te India chuan lian tham tak tekina kalpui chho tamek bokani chung vela chuanin India Pakistan borok hi atang chho tel ni te pona hriatani karma samai khan Pakistan chuan drone tam tham tak mai India van borok aron tir lut thut maya khawang khan India le Pakistan in kar khal man tre pani amaro chu rayanom lawan thlokir le veka khatiang khan Pakistan hian ngongol run chhuwa tel ni te pona hriatani khatiang kha tun lai boruak kalmek te zinga menia Iran lam man boya Trump man engtika nge lu chil don ti te Greenland la katuma engtin nge Trump hian ma lak zel don lei ani lo pon sipai mangin engemaw zok chuan ma alak ngei rin ani chutiang chu kan khovel sanele somni paruk in her chho meka thil thleng thar le thleng chhun zom zel te pon ni ome rambial buaina he channel a hian kan ti chuak thina khovel buaina sang te international news politics a buaina len ching chi vet mek angte chutiang te chu ti chhuwa thina nia in lo nga chang zelanga thil thleng thar han thlur bing nga angte he channel a hian kan han ti chuak deuh bika tiang chuan thil thleng thar berte he channel atang hian in lo nga chang zel don ne kan du tok le photanga kan ngai dan te comment lama khan kan tar lang ve le vek don ni